Awle, thlirtute chibai ule. Hei tun hunah hian ih Khawzawl pa kan ti mai ang a, Khawzawla kum eng emaw zat lo awm tawh kum 2005 hma lamah khan kum eng emaw zat ih Khawzawla lo khawsa tawh hla phuah thiam tunlai thangtharte sak lar em em hla eng emaw zat phuahtu hei tun hunah hian ka bulah a awm a, amah hi Jonathan Hmingthantluanga a ni a, a nu hna avangin Khawzawlah hun eng emaw chen kha an rawn khawsa a, Khawzawl khua A ni tiin han sawi tai la, kan sawi sual lutuk awm lo e. Chutiang mi chu Khawzawl hian hla phuah thiam ram pum huapa mi hmelhriat kan lo nei ve reng mai a, kan chhuang khawp mai a ni tih kha bul tan nan kan han sawi ni ta se la. Tichuan enge ni a chanchin tlangpuia kha zaninah hian kan han in zawt narh zau dawn a ni a, amah hi tihian Hei Khawzawl an chhuahsanna a rei ve leh ta a, kum eng emaw zat a kal tawh avangin thangthar te phei chuan tunge a nih, enge a tih te pawh kan hre kher lo tawh thei a, tunlai hla lar tak tak kan ngaihthlak thin phuahtu kha ni tih kha lo hre hmasa ta phawt a ta ila, tichuan kan inzawt zel anga eng hla te nge a lo phuah a, eng nge a tih chhunzawm zel tih te tunah hian Aizawlah Zotlangah khuan chhungkuain an khawsa mek a ni tih te pawh kha kan han sawi tlang nghal ni ta sela tha nge. Hei Pu Zana hun tha tak min pe a, i hnenah lawmthu kan han sawi ni ta sela a hmasain chibai kan han buk che ni. Lawm e. Awle, nia, hun a kan lak rei lutuk lohna turin kan han inzawt deuh zung zung mai anga, ih, a a hla phuah kan hriat lar ber te zing atangin kan sawi tan mai anga, Tetei ral te ina Christmas hla hit em em mai, ih, a rawn sak kumhlui leh Christmas zun Kan ti mai a. Christmas leh kum hlui chu. Aw khami hla mawi tak mai music mawi tak mai a han rem music video te pawh kan han thlir fo leh Christmas a lo thlen tawh a kha hla kan play ngei ngei thin khami phuahtu kha a ni tiin kan sawi chhuak hmasa phawt anga tichuan Kha kher lo pawh hla dang eng emaw zat a phua zai thiam lar tak tak ten i a hla phuah an sa a, an la sa mek zel dawn pawh ni te pawn kan hria a, tin an lo sa nual tawh a ni tih pawh kha kan sawi nawn leh duh a. Chung ho zingah chuan kan zawt anga Tetei Ralte phuah kan hriat lar te piah lamah khan tu tu te nge a ni i i hla phuah lo Sa hlawm tawh tlem a a lar zual deuh tal. A zawng a za chuan kan inzawt seng lo turah kan han ngai a, hla te hi a nei hnem tawh khawp mai a, kan sawi tak ang khan Khawzawla a awm lai tang tawh a zai leh rimawi a tui em em mai a nia, hla te pawh lo phuah fo tawh thin a nih avang khan a hla phuah zawng zawng pawh hi kan inzawt chhuak seng lo turah kan ngai zaninah hian i a lar zual tak tak a kha min han hrilh theih chuan insawm phawt teh ang. Nia, ka lawm e. A lar zual han tih khan min eng angin nge an hriat a kha ka hre lem lo va. I hetia awm hmun atuna min han koh ta ka rilru a awm awm hmasa tu ka hriat theih che kha kan sawi deuh tawp mai anga pawi em. Hei kan icon H Lalrempuia maw khang te khan hla pahnih thum chu min han sak sak ve a, engtik nge youth icon final hnuhnung a rawn zai ve hnuhnung a a rawn sak te pawh kha ka hla a ni ve a, tin Samuel-a chhangte hi ih keimah nena inrem deuh hei ka ka aw nen pawh inmil deuh hi nia tin ka nau ve ngawih ngawih ni hei hian lungrun han tih te ka hmangaih reng ang che han tih te leh an tham ral zo ta a kha a zawng zawng kha chu sawi lo mai la ih champhai lam chhuak ti mai ang Henry-a Henry Lalmalsawma khang te. Tin, lunglei lam Product ti mai la, thianpa muan chhan a leh di dik a te nen pawh keimah ngei bawk an zai tel ve lawp lawp a. A sawi tawn chuan a awm ve thliah thliah a, si muan i han tih te maw, famkima han tih te, chu chu kan tuna lo lang phut a ka sawi theih chin chu di rih deuh mai a, an sak zawng zawng a kha hei a chhuah tawh chuan a thupui zawng zawng te han sawi har ve a. Nia kha kan han hriat tak ang khan tuna an sawi tak ang khan famkima ral te ram pum huapin a kan hriat lar zaithiam tawp tak tak Youth Icon, Hmankum Youth Icon Lalrempuia chhiah tlang tlangval khang ina a sak te, tin Si Muani Gospel Singer lar mek ina an sak ang chi te a ni hlawm a, khang lo pawh tam tak kan sawi seng kher lo ang kan tih kha khatiang ang te kha a ni hlawm a. Tin, hla phuah chungchanga hi kan luhchilh chho leh anga eng angin nge hla hi a phuah a, Gospel lampang hi a hrut deuh nge, leng zem nge, leng lawng nge, a pi pu zai ang chi te nge kha tih ang kha eng ang hi nge a phuah hnem leh eng ang lampang hi nge a kal a kha han zawt leh tai la a phuah deuh thum em tih te pawh kha kan hre chak khawp mai a, khang kha min han hrilh leh lawk se la tha. Nia, hla hi Pathian hla phei chu a tam zawk chu phuah pawh kan ti lam lo dawn kan tia. Khatiang chi te kha a awm ve a. Hei lengzem te chu pakhat lungleng deuh a lo kal a, chumi khami kan nu a tlan a, chutiang khatiang ka bialnu nen kan inthen a, ka bialpa nen kan inthen a, chumi lam chu chutiang chuan tah chuan ka na tih vel kha an sawi a. Hetah thut hmunah Keyboard nen kan lo inchawp a music nen a tih mai thei ta. Pathian hla chu ni ve lem lo ta khang kha dawn han tih khan a keng zawk mah em ka tia. Nia Pathian hla pawh hi ka nei ve nual mai a i ti mai ang ka dawng ve nual a ziak ve nual a i ti zawk ang. Lengzem love song maw heng pawh hi kan han ti ve thliah thliah a. Tin Christmas hla hi paruk vel bawr chu Kan ti chhuak ve tawh a, chu kan sawi tawh a. Tetei te, Simuani tih vel, ah Henry-a tih vel ten an han sa ve sep sep a. I i zawhna pakhat kha man loh ka nei em enge i phuah tam zawk lam tih ang kha a ni em? Umm nia, kan lo hriatna ah chuan ah hei Zaithiam lar tak tak ten i hla te an han sa a, a kil sirah a phuahtu hming te pawh an inziak thin a, khanga kan lo hmuh tamah khan lengzem lampang hi a ni deuh em, lengzem hi i awn tam deuh em mi te kha kan han ti deuh a ni. Nia, a nih te pawn mai a chhuak ah hian a tam zawk chu a ni bawk a, a chhuak lo te nena han tih ah chuan Pathian hla hi ka ngah zawk mah mai a keimah ah chuan chung chu ni mai teh se. Tichuan nia thil dangah kan han kal chho leh ang a, Nia, hla phuah thiam kan kawm mek a ni tih kha min lo hriatpui leh ta ula kan sawi nun leh ni ta sela. Tichuan hla phuah chungchang Bawka kha ki dang deuh hlekin kan han luh chilh leng a, i hla phuah kan han tih hian nia, hla phuah dan hi chi hrang hrang a awm thei ang a, i a thluk chauh siam te, a thu chauh siam te pawh awm theih a nia, a hla phuahtu an ni vek tho a, kha tih laiah khan i a ni hian i eng angin nge hla a phuah thin, a a thu chauh a siam thin nge, a thluk chauh a siam thin nge tih leh a a thluk a rawn lang hmasa a, chumi hnuah a hla thu mil tur ka bel a han tih ang chi nge, a music nen lam nge kha ti lai vela kha hla a siam dawn a, a inruahman dan leh a building ti mai ang a complete dan ang lai vela te kha hriat a chak awm riau mai a. Umm nia. Pathian hla ah hi chuan thluk nei hian a lo thleng ve thin a. Chu chu zanah mut tawh hnu te pawh hian a lo thleng a. Peih lo deuh a thaw a ziah loh chuan a tuk ah hian a bo vek mai a ni. Chu chu kan han thaw a kan han ziak a. A tlangah solfa te kan han bel zei zei chutia mutsan tum te pawh chu a awm ta. A nih loh chuan peih dana tha ber keimah ah chuan kan ti nge midang an ni em ka hre lo va. Keimah ah chuan keyboard ah software ah piano kan han set a, kan han hmet phei a. A thluk lo kal nen Pathian hla ah chuan khan kan han rem phei zei zei a. Demo kan thun ta. Chu chu demo nena kan han tih khan a sound track a kan peih phei chu ni nghal mai a. Tin leng zem leh eng emaw hei fam ngaihhla han tih ang chi ah te chuanin a thu tur an kan duh ang lam hawi kha kan han draft chhin ta a thluk in a mawi em a chawi em Mizo tawng thluk a keng em tih kan en phei piah kha pah khan Piano nen a music nen a thluk nen tikhan kan ti phei a, demo kan peih nghal mai thin sound track nen maw? A kim em aw ka hre lo ei zawhna chhang kim em? Nia, kha kan han bengvar leh zel ta tin kan zawh belh leng a hla phuah chungchang ah khan kan la lut kal zel a, i hla han inphuah tir tih ang hawi zawng lampang kha han sawi chho leh dawn ta ila, hei chhungkhat laina thenrual tha te leh mi hrang hrang te pawhin i hla phuah thiam te a hei ka dinhmun hi chutiang khatiang chu nia ka hring nun hi chuti khati tih ang chi te pawh a awm thei a ni. Hang tiangah khan chumi mil chu hla min han phuah sak teh han tih ang chi te, tin kan chhungte an boral a chumi hriat rengna tur hla min phuah sak teh han tih ang chi te pawh a awm nawkin kan ring a, hla phuahtute hian hetiang hian dawng nasa khawpin kan ring a. Hetiangah hian i tuten emaw i hla phuah tura an rawn request cheu hian eng nge ni sen so te awm em, engtiangin nge in lo dawn sawn tih leh khami an hla rawn request a te ti puitling tur khan i engtiang anga inbuatsaih nge ngai tih laia kha kan han hre chak leh a, sen so engzat Tlangpui nge sen ngai tih te pawh kha hei Zoram khawvelah tute pawh i mithi han ti mai la, hetiang kha chhungkhat laina te pawh kan inthen zel dawn a, khawvel thenna ram a nih miau avangin hetiang fam ngai te tan pawh mahni chhungte hriat rengna Hla han inphuah tir leh han insiam tir duh te, chumi sak atan chuan kan duh khawp mai a han tih ang chi angah te pawh khan kan han inbengvar pah ni ta sela. I khatiang han siam duh te tan khan engtia hma lak tur nge tih laia kha min sawifiah sak leh turin insawm leh teh. Sawi thui tur a tam khawp mai a. Tunah hian hla phuahtu pawl Mizo Song Composer Society in tia maw? A awmzia chuan Mizo hla phuahtu ho inzawm khawm tihna kha a ni satliah mai a. Mahse hei hian dan leh dun kal phung neiin copyright lam te an buaipui mek a. Hei hian dan chi hrang hrang hi an nei a, tah chuanin chumi hma chuan kan ti daih ang e. Nia, hla min lo phuah teh han tih ngawt hi han vai zai teh tih ang deuh nia. An duh lam an rawn sawi a, a chutiang kha tiang a nia, chutiang kha tiang a rawn tih hrep phawt lo chuan har ve a. Hemi pawl ka rawn sawi MSCS din hma khan hetiang hi ka lo ti ve zeuh zeuh tawh i ti mai ang min min lo phuah teh teh ang chi hi ih hla kan siam sak hian cheng sanga bawr vel hian demo leh sound track kan pe chhuak thin a chu chu a then chuan an tlin lo a na an tia then in tlawm an tia an lawm em em a kha kha mihring dinhmun a inang lo a sawi thui tur a tam khawp mai chu tunah M_S_C_S hla phuahtu pawl chuan tlawhchhan neiin kalphung an rawn duang ta a ni. Eng nge court hriatpui na in ti mai ang a tawi zawng in sawi ta ila hla kan sak tir dawn min kan hla phuan sa dawn anih chuan a hniam berah sang thum chawi se tih kha ania chutah chuan midangah chuan ka hre lova keimahah chuan sound track te demo te ka pe a chuan tlema harsa leh engemaw deuh anih kha chuan. ka record sak thei bawk ta. Khatiang a nih kha chuanin Sangthum kha chu tih ngaihna awm lo ve a ni. A chhe berah sanga tal te kha a ngai ve. Tin, ka sawi tawh ang khan dinhmun a zir khan in ang lo ta. Thenkhat chuanin ih sponsorship nei tikhan engtin tin maw an lo ti ve thei a. Keimah ka tawn chinah chuanin sanga bawr vel hi a ngai ve thin a. Tin, hriatthiam te pawh kan ngai a, kan hman rawm hman te. Tin, mi mut hnua meng tluk tluk a hla thluk lo ngaihtuah te a ngai a, a thu leh a thluk a inmilem tih kha mi mut hnuah piano nen keyboard nen kan bu tluk tluk a khatia lo ngaihtuah te kha a ngai ve a, hriatthiam te pawh kan ngai ve a nia. Tin, midang taina lam ni lo in kan sawi zau hlek ang a, thil dangah pawh hian mi hi an inseng ngam khawp mai a. Entir nan thla la tu te pawh an ruai a. Tin, khatia video an han tih te pawn sang tam an chawi a ni. Hla kan han siam a, a thluk, a music chung zawng zawng bak a demo nen kan han pe a, sanga kha keimah ah chuan na ka tihpui hran lo an tan, midangah chuan thu hran ni se ka chhang em tikhan Nia, ka sawi tawi deuh em? Nichin khan nia a record lampang te pawh kha in sawi kai zauh a, ka lai khan nangman recording i din nghal i i nei nghal tihna em ni? Recording han tih hian i recording studio hian hei inzawm khawm pawl te an awm ta, i hei eng nge ni association ang a ni ang chu, khatiang khan awm ve a, i a a fee ti mai ang, i track man chu mi khami voice record ah dar karah chu mi khami tih bik thliah nei khan signature nen an pe thlap a form an nei hlawm a ni. Keini chu khami huangah khan kan tel leh lo deuh siai ti mai ang. Hla kan phuah demo kan thun duh avangin home record ang kha chhe te kan nei ta. Aw khami ang te kha kan nei ta. Tah chuan a harsa bik leh min ngam tlak bik te ang kha kan ti hram hram thin. Tin, hmun dangah entir nan mai mai. Hmun dangah pheikhawk a va lei a, cheng zahnih man a nia. Kha kha tlin ngang lo a, pheikhawk kha duh ve sia. Ih, midang hriat loin i ti mai ang. Dan leh dun kan pal chhia tihna lam ni loin. I pawisa neih loh leh retheihna avangin i home record ah hian min tihsak la, chu chu kan lo ti chhuak ve mai ang. An tia kha kha inthlahrung deuhin kan tihsak ve thin a ni zawk chauh a na. Aw chu chu studio lam te pawn min hrethiam se. A nih tak chu. Nia, hla phuah leh thil han ti tak tak tur chuan khatiang ang deuh ṭei ṭuai a inbuatsaih te pawh kha a lo ngai chho tawh a ni. Tih te pawh kha thlirtute lampang pawh khan han hre tai la, i home record te han neih rap mai a, keyboard nen, musical instrument a thei ang ang nen tikhan thil han tih te chuan demo han siam te pawh a mawi hnai a, i tin original ang zawng te pawn thil te pawh tih ve theih tho a ni hengah hian tih te pawh kha han hre tel tai la tha awm e. I min a sang tel a sing tel an senna pawh tlem a harsa ve deuh leh a ti ve duh si a record han neih ve duh hrim hrim tan te pawh home record lam te pawh han um zui mai te pawh kha a fin thlak mai thei ni tih te pawh kha lo hre leh ta ila tha awm e. Tichuan nichina a tir lama kan han sawi takah khan han lut lawk ila i a lar ber kan ti lo thei lo anga Tetei Ralteina Christmas hla a sak kha inti mai teh ang a tawi zawngin. Khami chungchang kha tlem han bih chian han tum tai la, a tawi fel deuhin min chhang thei tur a ngai tai la. He hla khi engtik kuma phuah nge tih leh hla body a tlangpui phuah chhan ang chi te pawh kha sawi a remchang a nih chuan khatiang vela kha he hla lo chhuah dan te a a history te tawi a kha kan ngaithla chak riau mai a. Nia. Kawt kai ti tih ah pawhin zawh hi ka tawk zeuh zeuh a he thil hi. A then chuan i Christmas hla ve Bethlehem lo mah mah lo maw te pawh min ti a nia. Christmas hi Isua Krista piancham kan hriat rengna. A hun tak a ni e kan tihna lam ni loin a aiawh baptisma ah pawh hlimphum aiah te thlawr ran tih ang chi te maw. Tin, hmanlai sacrament tak takah chuan wine chhak lian pui pui nen an ei a, a aiawh ah naute tak te in wine leh eng emaw te tak te leh chhang them kan ei mai a entirna ang khan khatiang deuh khan keimah ngaihdanah chuan Bethlehem ngawr ngawr a zuk Christmas ah Mizo tawng tan Zuma si kher a kha Mizo rilru ah hian a ni chiah lo em ka tia Khawzawl ah pawh kan ma si ve ang chu Aizawl ah pawh kan ma si ang chu aw entir nan Reiek ah pawh kan ma si ang chu khatiang deuh khan khami mil tur khan kan ti ve a ni chuan enge zawhna pakhat awm tel kha enge ni kha. A phuah chhan lam i ti a ni. Nia, kha lama kha. Phuah chhan leh he hla a lo pian dan, a hla thu kalphung tlangpui ang kha a ni mai a, kan han hriat chak deuh a chu. Ka phuah hun darkar leh eng emaw vela kha keima notebook ka zu en emaw ka computer ka keu a nih loh chuan ka sawi fak thei tawh lo a, hei ka rawn kal hla tawh tuk a. A phuah chan lamah ka chuan a thu hian a keng viau in ka hria. A hetah Khawzawla ka thiante pawh a niang a, Thenzawla ka thiante pawh a niang a. Thenzawl te pawh ka lo seilen ve lawp lawp na nia tih mai ang ka pianna ni chuang lo ta. Khawzawl pawh ka pianna ni chuang lo a, kha chen ka lo khawsa tho ta. Khangah khan ka thian hlui te a ni ber ang chu. Khang a. Mizo tawng takin Mass hi lawma a KTP Fellowship vela dang thler dawn dawna kan zai hun lai te kha kan ngai ve a, khang hun kha a ko ko mai la kir tawh dawn lo. Keimahni lah chu hei kan tar ti tih chu ni mai dawn a, khatiang deuh kha ni mai a, kha khan a khai khawm em aw, a bakah kha chu hla ah khan ka theih ang chuan ka phum famkim Zo lo deuhna hriat theih duhna ka ziak ruak chuan ka hria maw? Nia, thlirtute pawn a hla te pawh kha han bih chiang nawn tai la, a fiah tho tura in ngai phawt mai teh ang. Tichuan, i a hla phuah dang te pawh han kai chho leh dawn tai la, nichina kan han sawi tak ang deuh khan i lengzem lam hi A hla phuah hian kan hriat tam deuh, kan han ngaihthlak tam leh kan han hmuh tam deuh a nih hmelin a lang a. Chulaiah chuan lengzem bik rau rauah khan han ti leh ta ila, enge ni amah hi kan han zawh duh laia chu i a hla phuah tawh ho zingah hian lengzem bikah A eng hi nge a duh deuh bik? Duh deuh bik a neih kan ring deuh a, tin ama hring nun atanga a phuah chhuah te pawh a awm turah te pawh kan ngai ngawt a, mi phuah tir ngawr ngawr lo deuh te pawh mahni hring nun atanga han phuah ang chi te pawh awm turah kan ngai a. Khang laiah khan eng nge ni sawi duh a nei em tih leh kha hla kha eng nge ni duh deuh bik a nei em tih te Khang kha kan zawt ve leh hrim hrim ange. Nia, duh deuh te chu awm ve thei a. Pakhat dah chu kan tiang e. Samuel-a chhangte inah ka hmangaih reng che tih hla min sak sak kha. Ka nupuiin a phir min pai sak lai a, min pai sak te min hrin sak hlim a. Ka siam a nia. Kha kha ka duh ber te zing ami chu nia. Chuan a dang kha thenna lam hla nia. Aw. PC Malsawma Serchhip Khua Serchhip tlangval zaithiam khan thar leh thin tih min sak sak a, kei pawn ka sa tho va. Hei WhatsApp status an tia mi tih ah hian video tawi te te hian a lo clip a, keimah ngei pawn ka hmu ve tawh mi status a mi te pawh, keimah zai te pawh ka hmu a, kha kha ka duh phian bawk a. Chuan Lalrempuia'n ka ngai em che sin kha Zolunglen zai deuh a kan siam kha. Thangbuaia'n guitar min per sak nghe nghe a, thianpa Thangbuaia kha kha ka duh bawk a, ah a phuah tupa nana chuan ka duh thum mai a. Ka sawi zeuh zeuh chuan ka sawi lo te khan an huang tih ka hlau sia, ka sawi lo meng a. Pakhat thil pakhat fuh lo deuh chu sawi a rem em ka hre lo, kan sawi mai ang a, a rem lo leh kat mai dawn nia. Henry Lalmalsawma hian ka hla sa dawn a, Champhaia ka han shoot ange aw U Zona a tia, aw le ka tia. A record vek tawh a ni. A hla thupui kha lo kir leh rawh ti nia. Lo kir leh rawh lunglai herin tih hla nia maw? Chu chu a ni a mipui vantlaiin kan hre thawk an sawi a, Feli nena lo inthen hlim deuh kha lo ni nia. Chuan a amah Henry-a hla pual a siam ang deuh ah khan an lo ngai a, mahse a ni hran lo va nia, a hla kha a a sa thiam a, sa ni mai ta chu a man deuh ah khan min min zawt a, ka chhanna ni mai teh se chu chu Henry-a'n Feli ngaihna hlai siam sak a mi tiang deuh kha min zawt a, ni lo ve, a ngai em ngai lo em ka hre lo a, Feli'n a ngai em ngai lo em pawh ka hre chuang lo a, kha kha ka sawi tur pawh a ni chuang lo a, min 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 zawhna ka chhang ni teh se a. A kim em? Nia, kha hun kan la rei chho a, a tawp lam kan han khar chho dawn hnai tawh turah ngai ila, i kan han zawh leh duh tura chu eng nge ni, hmachhawp eng ang nge a neih tih te kha hla phuah han Buaipui mek, tunah hian a nei em, project ti mai ang, khatiang chi kha a nei em tih te kha min chhang leh tur a ngai ta ila. Chumi hma lawk chuan ama sawi ngai loin han han ti mai la, chanchin tlangpui report kan pe phawt ang a, Chumi zawh chuan eng ang nge hmachhawp a neih dan te leh a tlangkawmna lampang te kha kan thleng chho tawh tura ngai ta ila a tha nge. I amah hi nia Pi Lalngaihdami fapa a ni a, kan sawi fo tak ang khan hei Khawzawl a bik takin Khawzawl Vengthara cheng te chuan kan hre thum ang a, amaherawh chu kan sawi tak ang khan tir lama kan sawi tak ang khan thangthar eng emaw zat chuan tunge a nih kan hre lem lo thei a, chu chu kan sawi hmasa. Tichuan Khawzawlah hian kum 2005 hma lam khan i lo khawsa ve hrep tawhin PWD ah a nu hna avangin hun eng emaw chen Khawzawlah an khawsa a, tichuan Kohhran lam te belin KTP ah te a Zaipawl ah te thei ang angin a inhmang chho va, tichuan hna tulna avangin Aizawl lamah insuan thla lehin tunah hian Zotlangah an khawsa a, nupui fanau a nei a, fa hi pathum an nei tawh a, nupui fanau neiin Aizawl Zotlangah an khawsa mek a ni tih kha kan report tlai khaw hnu leh lawk a ni. Tichuan enge ni hla phuah mi a lo nihna laiah Khan eng nge nih i hmachhawp eng ang nge a neih mek, neih mek a nei em? Tunah hian hla han buaipui mek a maw? Zaithiam chumi chuan sak leh turin kan ti vel mek a, han tih ang chi vel te a awm em tih leh i chin a sawi tawh awm tak hla phuah chungchang leh eng emaw thil han tih vel chungchangah khan sawi belh duh te pawh a la nei maithei a. I senso kan han tih ang chi, video shooting an tih ang chi vel ang vel te pawh kha a thiam dan a ang khan min han chhang leh turin sawm leh lawk teh ang. A va huam zau ve aw. Nia, project buaipui lai han tih ang chi hi a buaithlak khawp mai a. Kan thianpa pakhat chuan hla hi changkhat Vel bawr a phuah a nghak vang vang a, a thla leh a chang hnihna te ka ziak a ti hian ka tia, a pum hnuah te hian ka ti thin a tia, ka ni ve tlat lo mai a kha kha. Hla phuah ka tum a ka phuah dawn a nih chuan a music nena ti phei nghal pur pur mai chi kha ka ni ve ik rauh a. Chuan zaithiam sak lai sak tur han tih ang chi kha a chhuah hma hi chuan sawi an phal lo thin khawp mai a. Nia sawi tur ting chuan pahnih khat chu han record ve ik ek tawh ang chi te, record tur ang te chu awm ve a. A mi te angin a chuti zat hla a zatel ka nei e han tih teh hum hum pawh kha ka tum hran lo e ti mai ang. Chuan enge ni a ret lam i tia mi kha kha. Nia hei hi tunah phei chuan hla phuahtu pawl MSCS hian ih form fill up tur affidavit nen an ti thlap mai a chu chu zai thiam in hemi hi chumi ah chuan ka hmang dawn hemi hla hi chutah chuan ka ti dawn a music video ka hmang dawn a tih kha an signature nen an ti thlap a kha ka copy hnihin an ti ta pakhat a phuahtu in pakhat a satu in a kawl a a hman lohna tura hman chuan Ih Paul-in buaipuiin action lak te khatiang thleng khan kalphung khan nei a, fimkhur a ngai khawp mai a tunlai khawvelah chuan. Tin, mi hla lo cover a, ih ih ka cover e tia cover ang chi a khatia han ti lem lo a, a phuahtute hrilh lem lo a, dil lem lo a, lo sa ve chawt a, khawi lai emaw a lo record ve chawt a, YouTube a rawn dah ve mai hian a awm thin a, khang pawh kha pawl hian an hauhna khawp mai a, mi lung ti awi lo hlau chung chung hian an inkhap thin a ni. Chung thleng chuan mipui pawh hian hriatthiam ngai khawp mai a. Tin, hla phuahtute chuan kan hla hi darh se kan duh a, tin, hla phuahtu pakhat chuan a satu tura kan duh kan thlang a, I tangka tam tak sengin a sa tawh a, chuta kara midangin an lo sak ve chhen a kha a ngai em mi? A satu tur kan tih hian sa se a larpui chuan a tha mai lawm tih ang zawng kha ngaihdan a awm ve a. Nia keimahni ho ah pawhin kan han khel laih laih thin a, ngaihdan hi ka siam thiam lo khawp mai a kei chuan. Pathian hla te phei chu ka sawi tawh ang khan ka phuah pawi ka ti ngam mang lo a, Mara chu ka phuah hun tih anga chhinchhiah kha chu ngai ka chhinchhiah thin a, kan dawn te a nih hlawm thin avang hian a huam kha zau a, thutlukna kha ka siam ka siam tur a ni lo bawk e ti mai ang, aw ka ngaihdan chin a kha chu ka sawi zau a, in man khawm thiam ang chu maw, thusawi thiam tak ka ni lem lo a, hriat thiam dan tawk. Awm thei em? Nia, khatiang kha a nia, pawl a awm zel tawh a tun ang laiah chuan association ang chi te, society ang chi zawng te pawhin kal zel a lo ni tawh a, tun hma ang ngawt kha chu a ni ta lo deuh tihna a ni a, tin, hla phuahtute tan pawh hamthatna a lo awm ve zel tawh a, hla phuahtu nih te in awmzia a nei tawh a, tun hma kha chuan hla hi an phuah chawt a, ih zai miten an duh duan va dil a, thlawnin an sa mawp mawp a, tikhan hla phuahtu hming te pawh an tarlangin an chawi mawi let lem lo te pawh A tam zawk chu a ni mai thei a, marawh chu tunlaiah chuan thil hi a inkhat khai diat chho thlip thlep tawh a ni tih te pawh kha thlirtu ten lo hre ta zel ta ila, bengvar nan pawh a tha hrim hrim e tih kha kan han sawi leh a. Tichuan a tawp nan i enge ni a ngaihdan a kha han zawt leh dawn ta ila, hla ah hian A phuah te ho a hi kan han ngai thla hlawm a, genre ang chi zawnga te pawh kha eng lampang hi nge a tuipui, beat lampang hi eng ang hi nge a tuipui tih leh i hmanlai hla phuahtute nge tunlai hla phuahtute tih ang chi vela kha eng nge ni comment a pek dan te kha han ngaithla leh taila a tha nge. Umm. Nia rimawi hi Ka ngaithla peih khawp mai a, nileng hian ka ka ngaithla kham lo va. Ih engtin nge ka sawi ang a zau thei turin ih enge hla lungleng hla hlui ih Lalchawimawi te hla sak ho kal dep dep atanga tunlai hei ih Genie te ho zai thleng hian hei an han sawi zeuh zeuh ang chi maw rap an tia ka ngaithla peih vek mai a tah chuan keima hla bikah chuan kan pawt lut daih ang a Mizo hla lungleng beat invaw delh delh sir a tlem a Ih han pawh tun lai zeuh te chauh a hi. Keima kal dan ve chu ni ta. A mi te angin a genre thar rock and roll han tia han tih deuh chuai chuai te kha keima'n va phuah ve turin ka ka va var pawh lutuk chuang lo ta. Tin rappers ho angin a chulai chuan chumi thu chu a inrem dik a in play in ale tih lamah kha ka thiam chuang lo ni. Keima hla siam ve danah chuan. ka lunglenna mil khan ka sawi dik em ka hrelo zo thluk deuhin aw keima lunglen mil khan ka siam mai a, a Mizo tawng thu lam mil deuh khan chumi mil chuan a music a kha ka siam ve mai a, tin a ngaihna vak lo tute tan chuan a ngaihnawm vak loh mai thei a, tin a lo duh tute tan chuan hla lungleng ngaihthlak tlak a nih ve hi mawle tih tur kha a ni ve mai a, kha kha a ni mai ka sawi thiam dana chu. Chuan ka zawhna pahnihna zawkah khan i hmanlai hla phuahtute nge tunlai hla phuahtute hi comment i pek chak ti zawngin kan zawt daih teh ang. Nia, hei hi hmanlai hla ho hi tlema kum tam tawh chuan a thu tha a, a ril a, a thuk a an tia. Mahse tunlai milah chuan Kha kha a ni vek thei lo ta. Thal awiin lelte pan len buang a nghak e tih hla a awm a ni. Thingah thereng a fu a hram a ni mai a. Kha kha Thal awiin lelte pan len buang a nghak e han tih kha tunlai high school naupang ho chuan an var pawh chiah lo mai thei a. Kha ai chuan thingah thereng a fu a, a hram mawi hle mai te han ti ta se, an var pawh zawk mai thei a ni. Khatiang deuh khan kan hun hman mil hian kan inher lem hret chu a ngai mai thei. Keimah ah bik chuan aaa tha ka ti ve ve. Han support zawk em em pawh awm chuang lo a, a hun mil ang zel khan i Inher rem thiam taila kan beng te pawh han adjust taila tihna ang deuh a ni ber ang chu maw? Kei chuan ka ngaithla vek, ka duh vek. Aw aw. Tute emaw va sawi sel a, tute emaw han fak teh chiam tur pawh awm lutuk hran lo tihna. Aw, ka hre hran lo. Tha ka ti, ngaihnawm ka ti hlawm khawm mai. Aw, ni tak chu. Awle, kan hun kan ti tawp dawn hnai tawng a, tichuan I Pu Zawna hla phuah thenkhat te pawh kan la ngaithla zui turah ngai ila a tha nge. Awle hun tha tak min pek avangin chungah kan lawm e. Awle khati zawng kha Pu Zawna Than Hmingthantluanga tunlai hla phuah thiam lar mek Khawzawl pa tia kan han chhal kan kawm theihna te chu a ni e. Kan lawm e.